Kan hriat angin tunkar inrinni maiah hian kan bial chuan vote kan thlak dawn a. Khawvel pumpuia Zofa awmten an ngaihven rawn a. Chuvangin vawiinah pawh hian kan bial chhung enkawl kan tum dan te, kan policy te sawi awm tak ka ni a. Amaherawhchu kan bial chauh ni lo, kan ram leh hnam pumpui damna tur hi keini bial by-election aiin a pawimawh zawk a. Chu chu sawi a tulin ka thinlungah hian a lang tlak a, a lang tlat a. Chuvangin vawiinah hian Pathian manifesto ka sawi dawn a ni. Pathian manifesto chu enge kan tih chuan Pathianin a duh zawng leh a duh loh zawng a puan chhuahna kan ti thei ang. Chu chu khawiah nge kan hmuh kan tih chuan Bible-ah hian a ni. Bible pumpui hi Pathianin a duh zawng leh a duh loh zawng a puan chhuahna mimal, chhungkua leh ram leh hnam te awm dan tur atana ruahmanna a siam a ni a. Kan Bible hi chhiar chhuak vek ta ilangin vanram sawina hi a tlem em em a ni. A tam ber hi he leia kan dam chhunga kan hman atana min pek a ni a. Chu Pathian manifesto-ah chuan thil pawimawh tak mai hmuh kan nei a, Chu chu rorelna dik a ni. Pathian hian inthawina ai duh zawk thil pathum a nei a, inthawina chu enge kan tih chuan kan Pathian biak dan kawng engkim, kan serh leh sang leh engkim mai hi inthawina chu a ni kan ti thei ang. Chu chu a duh ber ni awm taka a lan laiin chu ai duh zawk thil pathum kan Pathian hian a nei a, pakhat chu thuawihna a ni a, A dang leh chu khawngaihna a ni a, a pathumna chu rorelna dik a ni. Kan Bible chuan dik taka rorel hi inthawina aiin Lalpan a duh zawk tih hi a record ah a chuang a ni. Chuvangin ram rorelna dik awm si lova sakhuana kalpui vak inthawina lam uar vak hi kan Pathian hian a lo lawm lem lova. Sakhaw dik kan vuan dawn nih chuan kan nitin nun dan, kan ram rorelna a dik a ngai a. Isai hunah te pawh khan kan hmu a, in inthawina zozai hi ka hne tawh. Inkhawmpui urhsun te hi ka kham, thla thar te leh ruat belh kut te hi ka ning tawh a. Chuvangin tawngtai chiam mah ula ka beng ka chhi lovang a ti hial a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan ram leh hnamah rorelna dik awm lo chungin puithiam lal hovin sakhuana an kalpui reng a, engmah chu chuan a ang thei chuang si lo va. Chuvangin chung inthawina ai mah a an ngaihven hmasak zawk tur chu a kawhhmuh ta a, Insil ula, intifai rawh u, in thil tih te hi ka mi phak lova, a sualna chu dah bo rawh u. Sual tih hi bang tawh ula, thil tha tih zir tawh rawh u. Rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuar te chu tanpui ula, pa nei lo te chu rorel sak ula, hmeithai te chu sawipui rawh u, tiin inthawina aia a ngaih pawimawh zawk rorelna dik chu a kawhhmuh ta a ni. Chutiang bawkin Amosa hun laiah pawh an inthawina chungchang chu hetiang hian kan hmu a, Inkut te hian mi ngei In thil hlan te ka pawm lovang, in zai bengchheng ti tawp rawh u, in tingtang rimawi ka ngaithla pei lo tih te leh a dang tam tak kan hmu a ni. Khatih lai khan biakinah hla mawi tak tak te an rem ve thin a ni awm e. Chutianga urhsun taka an zai pawl ten Pathian an chawi mawina zawng zawng chu a hnawl sak ta a, a beidawn thlakin a hrilhhai thlak hle awm e. Chuvang chuan Amosa ziakah pawh kan hmuh chu inthawina lam kha ti tawh suh tihna lam ni lovin, khati rual rual khan ram rorelna hi pawimawh a ni tih chu hriain kawhhmuh a nei ta chu chu hei hi a ni. Sual chu hua ula, thatna ngaina ula, kawngka rorelna chu tung ding rawh u. Rorelna chu Rorelna dik chu luipui angin luang sela, felna chu luipui kang chat ngai lo angin luang rawh se tiin a lo kawhhmuh ve leh ta bawk a ni. Chuvangin ram rorelna leh inthawina hi A that ve ve a ngai a, inthawina lam kha uar hle mah ila, nitina kan chunga roreltu rorelna hmunah dikna awm chuan si loh chuan kan thlarau nun kha a par chhuak thei chuang lo a ni tih hi Bible hian chiang takin min zirtir a ni. Tichuan, rorelna dik a awm theihna tur chuan mihring ten duhthlan na dik kan thlan thiam a pawimawh ta em em mai a. Pathian chuan duhthlan tur pahnih min pe a, pakhat chu thihna a ni a, pakhat chu nunna a ni. Pakhat chu anchhia a ni a, pakhat chu malsawmna a ni. A engemaw zawk zawk tal kan thlan a ngai a, a lai laklawh kan neutral thei lo a ni. Chumi kan thlan dik leh dik loh a thu a, kan chunga thil thleng tur min kawhhmuh tam tak zingah a then an tar chhuak ila, pakhat chu hriselna chungchang hi a ni. Pathian thu kan zawm chuan, a thupek te inzawm chuan intan damna a ni ang. Natna tinreng a la bo vang. Inzinga ta hri ka ti kiang daih ang. Hri reng rengin i puan chu, i puanin chu a hnaih hauh lo vang tih te kan hmu a. Duhthlanna dik kan thlan chuan he kan lei taksa hriselna Pathianin ama anpuia siam hi hriselna min tiam a nih chu. Amaherawh chu a thute kan pensan erawh chuan ngawrna te, khawsik te, sat huam huamna te, a nge tihdam theih loh Aigupta khawihli te, dan bua chuang kher lo natna ten a um zui zel ang che u a ti ta a ni. Tichuan kan ram pawh han in en ta ilangin vawiinah hian kan hrisel lo a ni. Tawngtai dam thei a awm kan tih chuan kan pan dul dul a, yma te buaipui ngai khawpin kan pan thin a ni. Tichuan kan lei taksa hi a hrisel lo em em mai a, tunah hian hnam tlem te kan ni chungin cancer ah khawvel record kan kai tawh a, AIDS in nasa takin min tibuai bawk a. Pastor pakhat sawi ka hriat reng chu AIDS hi a punlun zel chuan nakin deuhah chuan Mizo te reng reng Mizoram pela thlawhna a an chuan dawn te hian AIDS lakah an fihlim a ni tih certificate hi min la phut zel mai awm mange a ti a. Chung hun te chu a thlen chuan a rap thlak hle ang a, mualpho thlak hle ang. Africa ramah te hnam puma AIDS avanga mang te pawh an awm tawh a, chutiang chu kan hlat lo a ni. Chuvangin tuna kan taksa a hrisel lo em em na chhan hi Pathian thu kan zawm loh vang a ni a, lehlamah damna leh hriselna min tiam laiin bawrhsawmna in kan hnam nasa takin a chenchilh a ni tih kan hria a ni. A dawn leh chuan damreina a ni. Amah chu in nunna, in damreina a ni si a tih hi Bible-ah kan hmu a. In nun pawh ka ti sei ang tih te, eh, chutiang chuanin bukna leh tehna te in tih dik chuan in damkhua sei ang, in tih dik lo erawh chuan, ah, in damkhua tawi ang tih ang tluk Bible-ah hian kan hmu a. Bukna leh tehna A zang deuh leh a rit deuh te, a te deuh leh a lian te kawl kawp lo tur tein min zirtir a ni. Tunah hian kan dam rem tih hi han ngaihtuah ta ila. Khawvela ram changkang ho chu kum 80 vel an dam tlangpui tawh a, entir nan Assam ramah chuan a khaih a, Japan ramah chuan naupang lo piang reng reng hi kum 80 dam turah an ngai tawp mai a ni. Chu chu mi tlangpuite dam rei zawng a nih vang a ni. Kan ramah hian sorkarin kan dam rei zawng lak khawma mi pakhat dam rei zawng average a han lak kha a la nei lo va. Keini chawlhmun kohhranah khuan upa hovin kan thlan muala phum tawh zawng zawng te kan chhinchhiah vek a, an kum kan chawk rual a. Kum 49 dam ang vel kan ni a, tunah hian thalai thi, pavalai thi kan tam em em a, nuthlawi leh hmeithai kan tam ta em em a kan ramah hian. Heng te pawh engvang nge kan tih chuan kan bukna leh tehna te kan hman dik loh vang hi a ni tih Bible hian min hrilh chiang khawp mai. He Kristian ram za za deuh thaw a inchhalah hian Cubit lung dik tak pakhat bah hmuh tur a awm tawh lo. Chartin dik tak hmuh tur a awm miah tawh lo a ni. Chutiangin kan buhfai buk te dik lova, kan gas bur te a tling lo a tam a, cement bag te ah chi hrang hrang kan sawi seng lovang. Chutiang dinhmunah chuan kan ram hi a din tak avangin kan thlang sual a ni. Malsawmna lam ni lovin anchhe lam hi kan thlang a, chuvang chuan kan dam khua a sei lova, khawvela hnam damrei lam an tehna zingah hian Hnam tam tak zinga a dam rei lo ber dam chen nia an sawi chu kum 44 a ni, chaw rualin. Chutiang vel bawrah chuan Mizoram hi kan awm ni hian a lang deuh tlat mai a. Chuti chung chuan kan la hlim em em a, Pathian kan fak a, kan zai a, kan lam a. Pathian thuawi ber angin kan awm a, lehlamah Pathian thuawi te chanvo tur chu kan hlat hle si a ni. Chuvang chuan kan inngaihtuah harh hi a tul khawp mai. A dang lehah chuan leibat chungchang a ni. Hnam tam tak inpuk tir anga nangni erawh chuan inpuk ve hauh lovang, Pathian chuan min ti a ni. Vawiinah hian kan sorkar budget te en ila, kan leibat tam zia te leh a pun tual tual zia te kan hria a ni. Nikum financial year liam ta chhung khan kan sorkar hian kan budget hi vawi ruk a lilam tawh a, Chung a lilamna atanga pawisa a puk te chu tun atanga kum 10 ah te, kum 15 ah te kan rulh tlak a ngai dawn a. Vawiinah hian phur rit hi min delhtu awm vak loin kan hria nih pawhin sorkar lawm leh zel tur tan phur rit hi a inchhek khawl teuh tawh a ni. Chutiang hnam chu kan ni a, ka laiah khan kan sorkar ka va dem a ni lo a, Pathian thuin min kawh hmuh hi kan phak lo a ni tih hi ka sawi tum zawk chu a ni. Hnam tam tak in puk tir ang min ti a, kan puk tir lo a, a puk tu kan ni a. Nangni chuan in puk ve lovang a tih laiin puk chawpin kan in enkawl a. Mahni awmpuite hlawh ringa khawsa hi kan ang lek lek tawh a ni tunah hian. Chutiang chu kan hnam, kan ram, kan sorkar te pawh kan dinhmun a lo ni ta tih hi kan hre theuh ang a. Pathian thutiam a thu zawmtutena an chan tur chu kan chang zo lo tih hi phat rual a ni lo a ni. Tin, hnam dang chungchangah a hnam zawng zawng zingah hnam hluan ber in ni ang, a mei ni lovin a lu in ni zel ang a, a hnuai hnung ni lovin a chung nung in ni zel ang tia min tiam laiin ka thupek te in awi lo erawh chuan in zinga hnam dang awmte chuan lal tual tual ang a, A tawpah chuan in pu te an la ni mai ang a, tichuan hnam dang rawng chu rilṭam chung te, tuihal chung te leh engkim tlachham chungin in bawl ang a tiang mai kha kan chungah a lo thleng ta a. Hei kan rama contract contract lian zawng zawng hi han en ila, kan kawngpui te, kan building lian te, kan leihlawn te, tute thawk nge kan tih chuan Tantia te, ABCI te, Sunshine te, tunah NHIDCL a lo ni leh ta a. Mizo hian contract lian kan thawk pha lo reng reng a, kan ram ngeiah hnam dangin hna an rawn thawk a, an hnuaiah sub contract kan inchuh a, he kan ram leilung ngeiah hian hnam dang ten economic ah min awp bet mek a ni. Chuvang chuan a mei ni loin a lu in ni zel ang a tih laiin A lu ni loin a mei ni hi kan chanvo a ni tih hi phat thu a awmin ka ring lo a ni. Chu chu kan dinhmun a lo ni ta a ni. Tin, hausakna kawng thu-ah a thupek zawmtute hnenah enge a tiam? Duhthlanna dik thlangtute hnenah enge a tiam? Mi rethei reng reng in awm hauh lovang tih hi Bible-a inziak a ni. Chumi awmzia chu BPL reng reng in awm hauh lovang min ti a nih chu. In lam leh ram lamah mal ka sawm ang chuanga in kut kawih zawng zawngah malsawmna chu thu ka pe ang a ti a. Chutianga ei hausakna te pawh pek min tiam lai chuanin vawiinah hian intodelh lo reng rengin kan awm a. Power-ah te kan intodelh lo va, buhfaiah te kan intodelh lo va, chutiang zel chuanin eng kawngah mah intodelhna nei lovin kan awm mek a. Chu chu kan dinhmun a ni, sawi zau pawh ngai lovin kan intodel lo zia hi chu kan hre theuh awm ang e. Chutiang chu kan dinhmun a lo nih tak avangin mi rethei zawk dinhmun te hi a chhe ta tual tual a. Sorkarin tung te min chin tir a, sap thei te, sawhthing te, pangbal te, zatrawfa te, alu te, aieng te, aloe vera te, red oil te, sorkar. Thu hmu ngeia kan chin pawh hi a tam tawh hle a ni. Pakhat mah hi kan din chhuah pui lo. Aloe vera chin avanga ding chhuak chhungkaw pakhat pawh kan awm lo. Hei tunlai taka kan mang an pui zuala chu red oil palm te lo ni leh ta a. A hralhna awm leh chuang lova hmun tinah kan chinga plan awm lovin tichuan kih leh te lo ngaia a zik no te kan zuar leh mek a. Tikhan kha khan kan retheihna a ti zual a. Kumin kum tluana miin eng hna emaw a lo thaw a, kawl a ni chhuak chhiar a kha hna kha a buaipui a, a thaw rah seng tur a awm leh si loh chuan a hlawhtling apiang hlawhchhamna ram, a thar tam apiangin an tih tawih tamna ramah kan lo awm a, a kut durh nasa te, a thlan tla nasa te, a kawng kham nasa apiang te, a thawk rim apiang te retheihna ramah kan inchanchhuah der tawh a ni. Thawhrim inzirtir loin awm huna Eng pawl emaw nih mai avanga dawn sem policy hnuaiah kum 30 chuang kan kal tawh a. Bible kalh hian, Bible zirtirna kalh hian kan ram hi kan inhruai rei em em tawh a, kan thinlung pawh a piang sual zo tawh a ni. Chutiang chu kan dinhmun a lo nih tak avangin mi rethei te chu development hian min thlawhkhum mek a, thlawhkhum development a lo thleng ta a. Hmasawtna chu a lo kal zel. Governor ho pawh hian President rule a awm pawh ni la, hmasawtna hi chu a kal pangaiin a kal chi hi chu a kal reng reng dawn eng sorkarah pawh. Amaherawhchu chuan ram hmasawnna ringawt a thlen a, mihring hmasawnna a chhunga awmte a thlen si lo leh hmaih a nei a kalkhum a neih zel si chuan kan ramah mi rethei leh mi hausa inkar inhlatna leh inthliarna a awm tual tual a. Nupui pasal kan zawn pawhin hausa leh hausa, rethei leh rethei inneihna ram kan ni tep tawh a ni. Hei Aizawlah te chuan damdawi in tha, private damdawi in, zan khat riahman sang tak tak, rawng inbawl chawp theihna, chhungkua pawh awm theihna te a lo awm a, ram hmasawnna chu ni ngei a ni. Amaherawhchu, thingtlanga kan mipuite kan en chuan an damlo niah hengah hian An lut ve dawn lo, a chiang reng mai. Aizawl kalna tur taxi chuanna man pawh nei lo te, doctor in entirna man pawh lungngai te, doctor in a damdawi a chawh a zat ve pawh lei thei si lo, a hun lo a thi ta ringawt te, phai a kal ngai, kalna tur sum nei lo avanga tuar tlawk tlawk a thihni nghak ta mai te, eng emaw zat kan la awm a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a. Chuvang chuan kan ram hian hma a sawn zel thu kan inhrilh cham chi a. Isaia ziakah chuanin, aw Jeremia ziakah zawk khanin, Ka mi tihliam chu ngaihsam takin a tha lawm a tha lawm an ti a, a tha hauh si lo a, a ti ang deuh dinhmunah khan kan ding ta a ni. Isaia pawhin lu chu a pumin a na a, thinlung pawh a chau zo ta. Ke phah hnuai Atanga lu thlengin damlai reng reng a awm lo. Pem te, vuak durh chur te, pan hnai la te hlirin a khat a ni. Chu chu an ram roreltute leh an hruaitute chuan an hmet ping lo a, an tuam sak lo a, hriak an hnawih hek lo a ti a ni. Vawiinah hian kan mipui tam zawk te, kan thalai rual beidawng mek leh a then in awk hlum mek te, kut tumei zawng te mang anna zawng zawng te hi kan hriatpui em? Tuamdam kan tum em? Nge an retheihna leh an manganna changchawi hian a an vote laksak te tumin nachhawkna tlem te te inpe ang chauh hian kar hnih khat daih lek lek hmang hian an zalenna te chhuhsak tumin kan phe sek zawk. Pathian thu atanga kan in en hi a ngai tak zet niin ka hria a ni. Tin hei eiruk chungchangah Pathian duh loh zawng a ni tih kan hria a. Isaia hun laiah hotute nei ruk an ching a, in hotute chu hel hmang rukrute thian bul an ni a, hlep tur an zawng vek a, thamna an um ruai thin. Amosain engtin nge tih? Mi thil an chhuhsak te chu an in tha pui puiah an chhek khawm thur mai lo ti ve leh a ni. Chutiang chuan kan ramah hian Corruption a lo awm a, mi rethei te an rethei ngaiin an awm a, Bible hian mi rethei a ngaihsak em em a ni. Grape invuak pawhin a zar invawn tur a ni lo, buh to te buh phal te inzawng tur a ni lo, tin olive te pawh a zar invawn tur a ni lo, heng hi hmeithai te leh fahrah te chanvo tan in dah tur a ni tih te kan hmu a ni. Chutih lai chuan kan ramah tu pawh lo sorkar silangin eirukna hi a hluar zel ni te hian a hriat a. Hei kan rama tute sorkar hun lai emaw a lehkhabu lo chhuak eirua an puhna heng te hi a lehkhabu hming chauh hi kan sawi anga sualna khurpui tih te, chhuanmang rorel tih te, dan bawhchhepa lal thutthleng tih te, thupsen loh sul hnu tih te, eirukna thubuai lian ber tih te, puan hnuai thil tih te, a phek lehlam tih te, hei leh mnf sorkar kihhnawk chu tih te, thudik hai lanna tih te, sorkar x-ray na tih te, heng hi lehkhabu kan rama lo chhuak tawh an ni a. Heng a puhna tei chhang letin tuman court ah pawh an la khing ngam ngai lo a ni. Chuvang chuan corruption hi Pathian duh loh zawng a ni a, hemi tireh thei rorelna hi kan mamawh em em tawh a, ka pu corruption a i fihlim em tih zawhna chhang ngam lo ten kan ram budget hi an control chhung chuan kan ramah hian rorelna dik chu beisei tur a awm lo a ni. Chuvangin a pawimawh ber chu kan ram Mizoram politics ah Pathian ram a lo thlen hi a ni. Pathian thil tum ber chu leilunga a lal ram din a ni. Khawiah nge chu chu a rawn din kan tih chuan Eden huanah a ni. Eden huanah Pathianin a lal ram a rawn din a, amaherawh chu bawhchhiatna avangin a lo chul zo ta a. Nimahsela Isua'n ram nei thulh thei lo tih hla ang khan Chu Eden par mawi chul hnu ti vul leh tur chuan khawvel chhandamtu a lo piang a, Lal Isua chu kan tan pekin kan lo awm ta a. Chu Lal Isua chu a rawngbawlna hmasa berah Nazareth-ah a va kal a, pa pianna khuaah. Chuta thusawi chu theologian te chuan Nazareth Manifesto an ti thin a. Chutah chuan enge sawi kha? Vanram chungchang a sawi lo. Rau lam a sawi lo. Saltang chhuahna thu, tihduhdah tuarte chhan chhuahna tur thu riangvai te hnena chanchin tha a va sawi a ni. Mizote kan rau leh lutuk a, he lei hi a chul mai tur, kalsan mai tur kan khualzinna ram kan ti a, vanram kan inngaihtir a, kan hla te pawh hian vanram ngaihhla a tam em em a, chu chuan he khawvel ngaihthahna hi min thlen a, a pawi khawp mai. Lal Isua'n a tum chu leilunga a ram din hi a ni. A zirtir ten, Rabbi, tawngtai dan min hrilh ve rawh an ti a, tawngtai dan a zirtir a, engtin nge tih kha? Kan Pa vana mi, i ram lo thleng rawh se tiin dil rawh u ti a ni. I duh zawng vanan tiangin lemin ti rawh se a ti a ni. Chu vanram kan kai hnu chuan I ram lo thleng rawh se tih hi a ngai dawn tawh lo. He khawvelah, he leiah, he laiah hian, tunah hian i ram lo thleng rawh se ti turin min zirtir a ni. Chu chu a nih avangin kan ram politics ah pawh hian Pathian ram a thlen a ngai a. Chawlhni-ah te Pathian thu tha tak kan ngaithla. Thawh tan a lo inher chhuak a, thawh tan leh inrinni inkarah kan pastor te leh upa te kaihhruaina hnuaiah kan lo awm reng thei tawh lo va. Kan chunga roreltute chu kan VC te, a kan mla te, kan minister te, a kan officer rual te an lo ni tawh a. Chutah chuan Pathian ram a thlen si loh chuan thawh tan leh inrinni inkarah hian kan tal buai ta a ni. Chu thawhṭan leh inrinni inkarah tak chuan Pathian ram a lo thlen hi a ngai em em ta a ni. Chumi a thlentir tur chuan roreltute a hmasa berin an pawimawh a ni. Entirna, Ninevi khawpui chu Pathianin an sual avangin a hrem dawn a. Tah chuan Jona chuan thu a va hril ta a, Khatah khan an Lalpa ber khan lo ngaihsak lo ta sela, E, khatiang thu mai mai han hruai rawh u, a lungin ah khung rawh u te ti ta selang. Ninevi khua khan an sim miah lo vang. Nimahse, an Lalpa berin hma a hruai a, sai puan sinin a sim a. A khua leh tuite zawng zawng leh an khawpui chu a chhan him a ni tih kan hria. Mi pakhat roreltu avang khan an khua a him a ni. A hotu ber a thunei bera kha hel tlat sengin kha thil kha a thleng hauh lo vang. Chuvangin hruaitute mawhphurhna hi mipui mawhphurhna ai hian a sang zawk ka ti lo thei lo. Thuthlung lui kan en pawhin Puithiam Lalte chuan an rawngbâwl dan ngaiin an la bâwl reng a. Mahse lal sual an neih chuan milem a biak chuan an vaiin an be tho. Kum tam tak milem biakna hnuaia an kun tawh hnuah lal tha a lo chhuah chuan an vaiin an tha leh mai. Chuvang chuan hotute hi kan rama politics a Pathian ram a lo thlen theihna turin an pawimawh hmasa ber kan ti loh thei lo. Fiji ram harhna kan hmu. Rorelna thleng phak harhna Fiji ramah chuan a thleng a ni. He Fiji ram harhna hi upa rokam loah khan a buaipui em em a, a awt ve a ni. Kha video kha ama sum sengin a tipung a, a sem darh chiam chiam thin. Fiji ram chu an bawhchhiatna avangin mihringin, rannungin, nungcha zawng zawngin an ram thing leh mau nen, tuifinriat a nungcha zawng zawng nen an tuar a ni tih kan hria. Amaherawh chuan Prime Minister hova sual simna thu an aupui meuh chuan an balhla te chu dawrawn tia tia a lo ni a, mit a hmuh theihin video ah kan thlir theuh kha ti ru. Leilungah Pathian ram a lo thleng a, Fiji ramah chuan chu malsawmna chu hlobet te pawhin an lo zo ve a, hlobet awm lohna hmun ro vek tawh te kha hlobet hmun hring nuam takah an lo chang leh tih te kan hmu a nih kha. Chuvangin, thuthlung hlui hunah pawh Lalsualin rei tak ro an rel hnuah khan Hezekia te, Asa te, Jehoshaphat-a te an lo lal kha chuan Temple-a pawh inkhawm ngai tawh lo, kut pawh hmang tawh lo a kum tam tak an awm a, an dan bu ber, an Bible ber pawh an tih bo daih tawh hnuah te pawh ropui takin kalhlen kut te an hmang leh a, Pathian lam an hawi leh a nih kha. Chuvangin a thuneitu ber zela hi kan tun dinhmunah pawhin kan Zoram tan pawh hian kan rama Pathian thil tiam te A malsawmna te dawng ve tur chuan a pawimawh ber a ni tih hi kan hriat a tul hlein ka hria a ni. Tin, roreltute hi Pathian ruat a ni tih hi kan chang chawi lian mah mah em aw ka ti a, Pathian ruat chu an ni. Amaherawh chu Pathian ruat te ngei pawh, hriak thih te ngei Lalsawla pawh a hul hun a awm, an kal sual thei, Pathianin a hnawl hun a awm a ni tih kan hria a. Tin, Pathianin a ruat loh roreltute pawh an awm teh meuh a ni. Hosea chuan, Ka ti ni lovin anmahniin lal an siam a, ka hriat lovin hotute an siam a, a ti a ni. Tunah hian vote kan thla dawn a, kan duhthlanna leh chhia leh tha hriatna hmang thei lovin ther lo avangin lei tein kan awm a. Dik lo taka vote kan thlak a nih chuan roreltu tha a chhuak hauh lovang. Rorelna tha a awm dawn chuan campaign dan pawh a dik a ngai a, a hmanrua pawh a dik a ngai a ni. Pathian pawh rawn lem lova a min pe tam thei thei hnen lam hawi a vote kan thla mai mai a nih ngat chuan chuta lo tling leh kan thlan lal te chu Pathian ruat kan ti thei hauh lovang. Tin, Nehemia chuan kan sual avanga kan chunga lal atana i ruat te lah chuan An neih nun phah a, kan taksa leh kan ran chungah lam thu an nei a, kan mang ang em em mai ni tih kan hmu a. He changah hian enge kan hmuh kan tih chuan mipui an sual chuan roreltu tha lo Pathianin a pe tih pawh hi a chiang khawp a ni. Chuvang chuan mipuite pawh kan pawimawh a nih chu. Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei theuhin a siam a, a ni tak e, misualte pawh ni tha lo atan tih hi kan hmu a ni. Chuvangin, mipui kan sual chuan roreltu tha a neih theih loh. Mipui kan that chuan roreltu tha kan nei dawn, mipui mawhphurhna hi a awm ve ni tih te pawh kan hriat a ngai. Tichuan kan rama Mizoram politics-a Pathian ram a lo thlen theihna tur chuan A pawimawh hmasa berah chuan vei a ngai a ni. Nau hi nuin a vei loh chuan a hring thei lo. Vei a ngai a ni. Jerusalem khawpui kha vawikhat chu a tlu chhe nasa em em mai a. Pathian a thinrima hrem a tum ta a ni. Ezekiel-ah khan hetiang hi kan hmu, Jerusalem hi fang chhuak la, khaw chhunga thil tenawm an tih pawi tia mangang thinte chu an chalah chhinchhiah rawh. Kha Jerusalem khawpui chhunga thil tha lo titute avanga a ziak hluiah chuan a lehlin hluiah chuan thawpik a tawp thin te ti. Lehlin tharah chuan pawi tia mangang thin te ti. Chu chu an chalah chhinchhiah rawh. Chu mite chuan an ram sualna lo tlu, an khawpui lo tlu ta chu an vei a, pawi an tia siam that an duh a. Pathianin a hmanrua tan hman a duh avangin. an chalah chhinchhiah rawh, a ti a ni. Tichuan, an chalah chhinchhiahna kai ve lo zawng zawng te chu that fai vek rawh u. Engvang nge thah fai vek Pathianin a duh kan tih chuan siam thatna dodaltute an nih avangin. An chala chhinchhiah te chu te erawh chu zuah rawh u, ka temple atangin that tan rawh u, a ti a. Temple chhunga upa awm ho chu an that tan ta a tih hi kan hmu a ni. Vawiinah hian kan ram siam that a tul thu kan sawi thin a. Kan tawngtaina tam takah pawh hian kan ram leh hnam tlu chhe mek tih tawngkam hi kan hmang nasa hle mai. Miten theihtawp a siam that an tum laiin thenkhat chuan, E, tun lai dan alawm, hun hnuhnunga thil lo thleng tur kha a ni mai alawm, an ni pawh i rawn sawrkar se engmah an ni lovang. A va beidawn thlak em? Siam thatna dodaltute an ni. Jerusalem siam thatna dodaltute chu that fai vek rawh a tih ang chi te kha an ni. Khawi lamah nge tunah hian kan tan dawn? Kan ram hi siam that theih a la ni e, chhan tlak a la awm e, haw u, i che teng ngu titu lamah hian nge kan tan dawn a? A, corruption te thuk lutuk tawh, an ni pawhin engtin mah an ti chuang lo ang tiin Setana lamah hian kan tang tlat ang a, a chhe sa hi chhe leh zual zel rawh se kan ti dawn. Kohhran hmasa ber chu Jerusalem-ah kan hmu. An nei te an insem a, a nuam an ti an hlim em em a ni. Mahse harsatna a lo thleng ta. Kohhran hmasa bera harsatna lo thleng kha thlarau lam harsatna a ni lo, tisa lam harsatna a ni. Enge chu chu kan tih chuan corruption a ni. An nei te an insem lai khan an ration chan thin te kha hmeithai ten An lo chang zo ve ta lo a, nei ruk sak a ni ngei ang. Chutah pawh hmelhriat nei tha tualchhung hmeithai te ta chu an ei ruk sak phah ngam lo va, mikhual hmeithai, Greek hmeithai te a nih phun nawi kha ni. Petera hnenah an rawn thlen a, Enge a nih khan a lo ti. E, keinin tawngtai te thuhril te kan ngai si, heng rorelna nen hian dawhkana thil sem te, budget tih vel te hi kan buaipui thei lo. Kan seng lo a ni. A buaipuitu tur bik i siam teh ang. Kohhran upa mi hming tha pasarih i thlang chhuak ang a ti a. Chung upa pasarih te chuan rorelna chu an chelh ta a, an harsatna a reh ta a ni. Thlarau lam harsatna a ni lo, tisa harsatna a nih chu. Chu tisa harsatna chuan an thlarau nun a nghawng tlat a ni. Hei hi thuthlung tharah Kohhran upa kan hmuhna hmasa ber a ni. Rorelna dik a awm theihna turin upa ten mawh an phur a nih chu. Hei inchhung a bal a, phiah fai a ngai a. Pawna dingin inchhung balh zia kan sermon a, a balh zia sawi thiam apiang chu i va sawi tha ve kan tia kan inchibai a. Chu inchhung bal chu phiah fai a nih hnuah a nawm tur zia sawi thiam apiang chu i sawi tha ve kan ti a, kan chibai a. Pawn a au au avang khan inchhung kha a fai phah der si lo a ni. Inchhung a faina tur chuan enge kan ti ang, hmun phiah kan vuan anga a chhungah kan zuang lut anga kan phiat khu rum rum ang. A khu pawhin min ur ve deuh ang, mahse kan inbual fai leh mai ang. Vawiinah hian kan ram rorelna khawl hi mi tha ten luh chilh a ngai tawh a ni. Engtin nge Paula khan a tih kha? Korinth thawn khat bungruk chang li kha lo en teh u. Dam chhung khawsak thu rel turin Kohhrana engmah a ngaih loh te in rel tir dawn em ni? A va zahthlak awm ve a ti a ni. Paula hi MPF khawp mai. Paula hi a Social Front khawp mai. Dam chhung khawsak thil rel fel turin, politic khel turin, ram rorelna chelh turin, Kohhrana engama ngaih lo te inrel tir dawn em ni a ti a ni. Chuvangin he politics hi Luna tlak loh khawpa ten awm a kan ngai a nih lek phei chuan kan ram thar filah kan puang anga kan luh chil anga Setana ta kan chhuhsak a Krista Lalramah kan siam tur dawn lawm ni. Tun hma deuh khan Kohhran upa politic khel nih a zahthlak lai kum tam tak a awm a kan tuar char char a ni. Vawiinah chuan Kohhran te kan harh ta a, a lawmawm hi ka ti em em a ni. Social Front te a lo ding a. Tunah chuan MPF te a lo ding chho zel a, ram rorelna hi kan haisan thei lo a ni, kan tih tur a ni, kan zuan luhna tur a ni, kan chelh tur a ni tih hi chiang takin kan lo hre ta hi a lawmawm khawp a ni. Tin, harhna te hi kan hlimpui vak ringawt a, rorelna thleng phak si lo hian kan lam chiam a, nuam kan ti em em a, a ral leh mai thin a. Harhna rorelna thleng phak hi i dil ang u kan ramah hian. England ramah chuan harhna Parliament thleng phak a thleng a ni. Chu harhna chuan a Parliament-a'n MP te, Whitefield-a te, William Wilberforce-a te harhna hruaitu ropui an ni. Rorel nan han en a, e, Bible nen kan ram sorkar kal dan hi inmil reng reng hleinem mawle. Lalin mimalin duh tawkin min awp a, a thu thuin min ti a, mipui duhthlanna pawh awm lovin hei hi a dik lo a ni an ti a, harhna in chu chu a rawn thlen ta a, Parliament-ah Reform Bill an han pu lut ta a, Constitution, British Constitution, Constitution zawng zawng te pa an tih khu a lo piang ta a, Chuta tang chuan democracy hi khawvelain khawvelin kan lo hre ta a ni. Harhna a zarah chu chu a ni. Tichuan, zel tang te an rethei em em a, zel reform bill te an pu lut a, factory ah mi rethei tlawm te tein an chhawr a. Mi hausa deuh phei chuan a khawlai an kalin an zun dawhna tur balṭin khai naupang te an ruai a. Pawisa an pek pawhin an pe tha duh lo a, balṭin chhungah te an pai lut a, video ah kan hmu thin ti ro. Khati khawpa mi rethei hnuai chhiahna factory neitu mi hausa tena khatiang khawpa lal an hrawt lai khan hei hi a dik hauh lo mai, kan mihringpuite enkawl dan tur a ni lo tih harhna zarah an hrechhuak a, factory ak te a lo awm a. Tin, he harhna ina a thlen ropui tak chu bawi ban a ni. Mihring leh mihring bawia inmanna ang chi kha hei hi Bible kal a ni tih te an hre chhuak a, chung te chu Parliament in a pass ta a nih kha. Kelkang harhna te lo thleng a, kan hlim khawp mai, amaherawhchu kan crime rate a tla hniam chuang lo, kan zu in a bang chuang lo, kan nun a nghawng lo, sorkar pisa a thleng bawk hek lo. Chutiang chuan i avangin Haw u, kan ram rorelna thleng phak harhna hi i dil ang u. Tunah hian kan beidawng tur a ni lo. Beidawnna hi Setana lam tang a ni a, Pathian hmanrua chu beiseina hi a ni. Chuvang chuan beidawng lovin kan hmalam kan thlir zel tur a ni. Ngaiteh fel taka rorel tur lal an lo awm ang a, Dik taka ti thin, hotuten lo chhuak ang, thlipui laka bikna hmun ang an ni ang a, thli hrang laka inhumhimna ang an ni ang, thlanlera lui luang ang, ramroa lungpui lian tak hlim ang, an mitin chiang takin a hmu ang a, an bengin dik takin a hre tawh ang. Kha kha beiseina min petu Bible-ah kan hmu a ni. Tin, Chronicle-ah khan kan hmu leh a, Ka hmingpu ka mite chuan inngaitlawma an tawngtai a, an sualte an sim a, Ka lam an lo hawi chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka tidam leh ang tih te kan hmu a ni. Jeremiah khan hei hi i chhinchhiah teh ang u, enge bung 18 ah khan kan hmuh? Eng hunah pawh hnam emaw, lalram emaw chung thuah ka pawt chhuak ang a, ka thiat ang a, ka ti chhe vek ang tiin lo sawi tawh mai la. Chu hnam chuan an thil tihsual an sim chuan an chunga thil tha lo tih ka tum chu ka thul ang, a ti a ni. Hei kan ramah thimthuah hnih kan sawi nasa khawp mai. A, a dik lo pawh kan ti chuang lo. He kan ram hi Pathianin min lo hrem dawn pawh ni seng a mawh lo ve. Amaherawh chu thimthuah hnih te hma bakin Pathian hremna hma bak kan lo ni a nih pawhin helai Jeremia bung 18 chang hi i tlan i tan chhan ang u. Hei kan himna tur a ni. Eng hunah pawh he hnam hi ka pawt sawm vek dawn, ka ti chhe vek dawn tiin lo intiam pawh ni la, an sim miau chuan ka thulh leh ang a ti a ni. Pathian hian thimthuah hnih te pawh ka dah bo leh ang a tihna ang a nih chu. Chuvang chuan kan ram hi heti lang hawi zawng hianin kal ilangin chu chu kan hnam damna tur a ni. Kan vai hian kan inbuatsaih a ngai. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le Zakaria Bungli chang ruka kan hmuh ang khan he kan hnam siam thatna tur hi political party ah a awm lo. Kan ram leilung hausakna a awm lo. Khawvela ram hausa pui puite rorelna dik lo awmna hmun ni chuan an rethei em em a ni. Rorelna dik a awmna hmunah chuan ram rethei tak ah pawh awm selangin sang takah an invawrh a ni. Chuvangin rorelna tha hi a pawimawh em em a, chumi a lo thlen theihna tur chuan kan ram politics ah Pathian ram a lo thlen theihna turin kan thei tawkin Pathian hnenah i dil thin ang u, ka lawm e.